Ole tunchum chu short story ngai thak tur kan nei le a kan story ngai thak tur hi 15 days just to love you ti ni in azyak tu hi Jenny Van Hoy ani a atira changa atop thlengin mi lo ngai thak sak le vek donia o boyi i admission kan ti fel to thawa naktuk lama i chan mai do nem ni ti pa in kanu in ka thengpui tur chu dokana arun sop zui nga la nia apoi lawang kalau ti ve mai bok she mi asu o ati chuan kalau bu ve lo lawa hetia ti na chan tak chu class 12 ka zo nu khan Stephens University Delhi College ka zoma ati chapol ni in professor te mit po katung viau ma se boy na enge muwangin second sem kan ni do na kan kholama ka chhun zo mangai ta kha ania ka kal do na ka chanu jeni po a chapur mai kei ai ma in she oma ti zo ka han hu phur na em ka nei law a chan chu kan khwa a ka kom ve ber eveli ni a om miau wanga ni nu ka han muange o ti in ka thingpui no ka da a in chung lampan chuan ka chho zui ngal ka tho chuan dar sari alo river to a ka jawar lampanin t-shirt var le mom jeans dum chu ka in bela ka phe khuk var le ka bag te ak sok sokin in noi lama ka chuk tha a ka pa chuan i tho to mo cho te han ei sok sokila ati chuan kanu nen kan siam zui ngal mol mola chutia cho kan ei sok sok lai chuan eveli ni arun lu thuta kan chen nom loka hian an oma ron kalma ka lo ti khop mai iman tuem ti pa in sofa chuan a thutha a tinge event man mo kalau ti chuan mi ron thlek ho moli thingtlang ani hi bus pakhat chaw om i thlen ma le i van nei thlen tlai le i chu arun ti var mai chutia arun ti ta ka chuan tho sok sokin ka kut ka silfa ya ka bek la in kan chuak zui ngal bus kan lu chuan kan tam khopa kan khwa hi ala thingtlang ve a changkan na tam tak chu nei ma ila ma son lo na pu kan nga ve tho mai bus pakhat sia ka college lu na tur ra a oma wangin kan chep khop mai seat nung bera kan chut lai chuan bike chak deuh dewa tlan hian bus chu an ron tlan pel fwa a bus driver po chuan an wa han ai o ati ve long mai college kan thlen chuan ka chanu chuan min lu sana ke chu professor te room lama kala oma ka file an enfel nu in sarina an ti chu an hnunga ka zui ve data alut masa a changin minlo au hun po chu ka nga ka thil omzia vel a student te bula chuan a soya mi pa ho chuan au dar ti ka sia minlo au ve le lutin ka hoi chhuat chuan an lo ngoi dia ka introduction ka pe nga le ka ming chu ma som dong zeli ania so mi ti in min ko chin Stephens University of Changa run in transfer kanya shatta ka min kai shwai ka be se ka ti a ka soi zo chuan ka khur dar thei hial kutan lo beng dara anung lama mi pachu khom chu kut beng pa hian beauty with brain an ron ti cheu chula sari na chuan ka du na bera chu turin min ti a ka kal phei chuan eveli ni alo tol phei sat ta ka chut na tur lo ho ni om takani abula chuan ka chu thla a class te kan lak mop nuwa lunch break a kan chin lam kan pana kan lu fel nu in eveli nin order siama an ron chhop meu chuan atuama chong kan om to law kan cham nga ngani kan ei zuwa kan chuak chu kan chin kota an lo pung khoma eveli ni en ve du chu min pot phei dor ra ka thlen fel chuan sari na ka hmu saber mi pa pakhat chu alo chela gratas i chanten officer ati chuan an chan ho chuan na an lo ti chap gratas ati pa chuan an kal phei pa in mi pa pakhat chu amel roma a chhir deuh zot mai anin ti boy pui ni om takani sarina nawani kha kan senior ania a chante wang hian anin swal ve zia in khela thiam tuk alakrap eveli ni chuan aron dinga zat mai i ho sarina kha file dil ka nga ya minzui la ka ti chuan aron bu ve ngawa staff room kan thlen chuan pona milo nga tur thu a soya lu dilin sarina ne milo chhon ve le ka luta ka valu chuan grata santi le a chante pani chuan milo mel chap mai sar file kha ti in sarina lam chu ka mela o heta lo thu ro ti in file da na ni om tak lam chu apana grata chuan so mi arun ti chuan ka phul tuk engtin nge milo shat ni o ni
ti in alam chu ka hoi lem lawa angoi zui ve maya sarpo file nen chuan ron pheya kalak nuwa thlek thuak thuakin lom thu soin ka chwa sana evelini nen po class lam kan pan ngal ka zo chuan gate lam ka pan ngala evelini chula sa ne wangin ka ngak ta lem lawa chutia gate ka pel nu chuan dor te bula grata sati chan ho bike ning ar lo chu chu ka va mu ngal zata kalpel mai ka tum chu I hodo na mi ron ti thoma chuan ka hoi le ta ka ho tur thu chuan thatakin ka chang mai mi in thataka min biak la ya lo in du khum vel hi ka ti ve ngai lawa ka lo thlang che ti pa in gratas chuan helmet a beng thek theka angai lo basin ka hoi the lom kalom lu tuk ka ti lai chuan an chan zinga toy ve ber chuan khai the black diamond mo nu hwal ba sa chuan te chu a ron ti chuan pakhat zok chuan lerem ruat I phur fa lu tuk ti pa hian a beng thlelop zorem sang vaya pakhat la chuan ti pa in alu chu a chu deuh vunga kalo nui chwa khak inui khan I du omzwal ron ti tu gratas chu thlekin kanui top ngal mia an ron ti dwal la a chan te chuan an fiam zuya ka kalsan mia to rimrot an ti chu aron aule lunglunga chabyang no kallu su samsuna unaw pa hi asam tan kher lawin iwa han ti zor ne te em aron ti chuan ka ngei zia chu a kal chak sotin ba sa ka chut fel deuh cha nu chuan grata sa te chan ho chu bike nen anun vung fa mai kan chu ena ka ti fel lai chuan evelyn in min lo ko la ui som min house o aron ti ngal mia ti mo ka ti chuan o ti mai te aron ti o chu ka ti ve mai boka grata sa ti khan inin omna min zo ta kalau soi ringot lo le nan tum tho te an soya ma se in khom don thu ka soya I number min dil shama ka pek lo chuan remruat tan thir bana ka khayang che lakhak tum chi apyang ka nek shepang atisia kan college kan za kai ber polan ni sia ka petop aron ti chuan ka tho hluai min house o aron ti le pura oye ka she to big law da te in khom kalau so mangche ka ti chuan adha ve maya grata sa ti chan ho ka ngei zia chu o ba chu malu tin ka intifaya in khom turin ka in siam ngala ka kalma a phone ka thlek chuan number longa chang hian message alo tam khopa miss call po voi li lai grata sa ni ring me in ka da a evelyn ni som phein kanin khom kan bang chu kalkunga kan kal nak la yin grata sa star ni chu anwam don a chel hosi a pa si iwan hanwan nei evelyn na ti chuan kamel rama voi le khata per deuh hluain oi thlasang ti in malama ko ka han thlek chuan mi pa pathum bike nge nga lo thu chu ka mu a mu swal ni tur ani lal shwai zel meli thlasang kan ni lo thlasang chelo deuh mu to em ni pakhat chuan ron ti deuh hlara a o chu ka sha to nu anga lerem ruat oi heta le zel in wahan man tak ati chuan grata sate anni ti ka shechia street light chu aron eng ngala minlo mel kur mai le shwai zel ve che atur tu ana ni mai aron ti le zata every ni chu alo chek tak kalang ti pa in ka chan nu chu ka pot pheilo pa grata sa chu ka ma aron ding chat mai ka hoi chho chuan kan lo leng don aron ti ni chu a chu lo le khazir ka du ka ti chuan nak tu za na tal arun ti li a ka chang du lo message te tal chu chang ve ro ani lo chuan za na I room ka ron lon ka yang ati ham mai zak theilo ka ti zia chu o ati du tak takin ka ring bok man ani khamen ti pa in remra ta chuan a ku tarun benga local mai te ti pa in zore ma chuan bike lam chu apana nak tu zan chu tiak kyai sukin grata sapo apheya an tlan chhuak ngal evelyn ni che chu la chuan ka phu soka I ami ka ti chuan oi apa anuam aron ti ham mai tholwa yin ka kalsana miron zui ve mai bok ka ril ro ha zia chu o an lo len du tak ka ring box si kaning tlat atu zan thleng ka sil lai chuan kongka an lo ki kara kanu in lo lu tur ati chuan ka va thlek deuh zuaya an ron hong cha chu le kan mi mol pathum te chu ni rengin lelem ro ta chuan kanu o kapi so mi a omem arun ti var mai oye
he nau ka wak chak zia hi o mi lo leng ru thleng sila ni kha boi hei I chan ten lo lenga arun ti le nga la ka phei pe lo zia chu thleng sil tur tam tak om se ka ti ma sak ber chu mani hia lang ka pa chuan in va fel ve lo chu ro u khoi lam mi nge ni a lo ti a kanu le pa hi mi pa nga yan ni a tu ma an be chengai lo ke po chu tiang tur chu min shil fau eng ang mi po ni se chong kam cha chon zel hi thil moi ni za min shil fau chen ke chu rem ra ta kanya ka mel chaber chuan hei hi zorim sanga a chave thawa ma se min tluk lo chuan hei hi grata sa hei chu mak patlak a ti khera kominom reu don hi a ka pai na ti hluai ka ku shu hulin ka chhuak phei ngal thwaya sofa a chuan kanu te ma chon zongin an lo thu chapa sofa ol pakhata chuan ka thu ve ngal tunge in pa te kan she ve mi ala ngem ka pa chuan lo ti le a ka pa chu van ro khu ma se rawa nei lo zori ma pa chu twal chhina twala phia chen grata sa pa chu chhuan thanga chhuan tur chu anga ve ang ka shebik lo lorem ro ta chuan a ti zot zota a chan te chuan signal ve ma se a she thiam du der lo ka pa lo ma atla a anui ve suk suk mai kanu po chu anui zat ve mel khop maya kan kaushan upa te fai ni don chu in fel don ani chu a ti le chuan fele keite chu ka chut le chuan a ha to anyang min ti chen ma se ka pa chuan lerem ra ta le setana te chu childhood friend a ti zela ka fel te lul nen a ti chuan kan nui huklom ze breng reng a nei lo mel ava swal ve I fel mel te lul nen I mela thasi a kanui na ti chuan lerem ra ta chu a thau hlua ya kanu chu ava chi bai lop lop mai kanu ka ti mayang che tharau lama kanui ni ngal mia a ti chuan kanu le pa chu an nui na a an sen vek to boi khwal cha te hi thingpui hanlum te inu chang ur thar kha lo chop sakla a ti chuan ka thau nga la lerem ra ta tlang ne ne lu tuk chu o huat a in ka loma a chan chu kanu le pa lim mek mu kha anuam ema ka zo ve le thingpui chu pe in ka chu ve le a grata sale ka pa chuan kan ke sem that ngai chu an lo soi mek chu ni in mi pakhat mai ti atan boi thak thamani wangin ka pa in lo fa zuna lo tumani kha naktuk Saturday ni thawa kan lo puidon che emni grata chuan lo ti a in thiam ve ngot don ami ka lo ti chuan oi biang no thil sem that lama degree nei kan ni hi don't underestimate the power of the black diamond lerem rotan aron ti chuan kalomel ram rama dar kwarik chuan gratas chu ding hluain kapua kan ho to ange atlai to sia naktuk lama kan lo kal ma don nya ati a inwa ho ma don ve lo leng za ru o naktuk lam chu kan lo ring mayang che o kapana ti a rem ruat lo leng le ro o kanu chuan nui cha chung hian lo ti ve bok kanu hi chu o ka like riau che good night deu ra o lerem ro ta chuan a han ti duai duaya zo reman I che kalte ti pa in anor phei dor ra kapa te po an lo nui le to ge thing ka tha a grata sa chuan kan ge chu a thlek deuh zuk zuka a chelai en ni om tak ani ipa bula in soilu chu a har don lawa adota nangma ti ron hoin min lo ena engma soina chang po ka shelaw mutui o kalau bia angche a ti ringot mutui ule ka ti chuan an bai ka an chuang sap sapa in chung lam ka lu chuan kanu le pa po an lo mu fel to karuma kalin ka in phi faya kamungal mai bok phone chu khoin jeni nen kanin bia a thil thleng vel ka shil chuan remro tai ti chu komanom reu don chu a ti ve le a kanin biak lain grata sa message chu a ron thleng le a number long mani se ka sheve to lutuk a number chu kala save chuang law imu tu em lamu law enge ni ka ngai che awa hanzak law tak ve ringota isha thiam vek thawanga ka mel tha ti chi nya isha swala ni chu ti in phone chu ka da a ka mut san dai atu ka chuan an lo kal le tak taka an na thokor te chu an leng don emuti turani kapa te nen ge chu an siama an nui le dar chin kanu po an bula omno ma tian yang chutna kengin awa chu ve chot mai thingpui pe in an bula chuan ka chu ve a kapa ente
zana zaila rem ro tan ron ti hluai anui sen sen le nga le e avo ve to te ren nen ko ta me kan che manga gitar ka ne ya so e ngal ula kan zai don nya kapala chuan lo ti ve le boka ka do ain anin close don ma hian ka sia an ku tan beng dar dara kanu in adu chan che ka shachia I du om tik tek rewani hi male rem ro tan ti chuan an nui dur dur to he pa chong kam bung ronga dan em hi gratas thingpui ti in ka pa chuan a pe a adu sakzia chu mak kalau ti ka soi kha ti mel hian gratas chuan min lo mela an zo fel chuan chaw kan ei nga la ka pa hawin ko ta me yan chema kanu po lo tel ve le to in ke in thleng kalau sil thung le ram ro ta sai chu azai thiam lo lutuka an nui pui le dar dar thin ka zo fel chuan ka va tel ve a ka pa chu zai thiam an ti thu chu an lo soi le nak naka grata sa chu ka pa chuan gitar pe a zai ve turina ti a ani pun la in a han in tin deuh ren rona o kalung dum tu ke katan si arlel nu I le na van thlirin zain I ming ka oye ke minga hla chu a sa a zai zo chu mi ron enin akyai suk min sak chan ni ya ngai na ka nei peka I zai thiam kha ka pai na ti chuan an nui ve suk suk mai dar kwarik chuan hon tum le a ka pa te po an mu ve le ngal mai bok an fel ve na riau chu kanu le pa te an za thiam le an nel thiam em te hi kan zai nga ya ho ma an tum ta chin te hi ani han hwa thei po an ni me ulawa get bula kan ding ren rona a chan te pani chu bike bula an lo ding to tuna chuan iril ru ne chia ngai to ipa ka ne to a I thin lung lo honi tum ve don ya mutui le si arlel nu tia kyai sukin anin khal ho a ka mut muna ama ngot ka ngai to a azai lai te min en dan te a mi ta thil tam tak a soi chwa si lo ka mu te ngot chu ka mut pa in ka ngai to zuya ka ngai na chan ni hian ka sia nge a fel ka ti zok college kan thleng chu kan si ar chuan Evelyn ni nen min pot phei dor dora engma kan soi man law class kan thleng chu nak tuk le sport program kan mang dona kan semester how zero in kan dona kan select vector che u so mi phei chu CR ni le nga la I nyal theilo ati chuan chan ka tumwai to chu ka chip mak kan bek da in kan zir ve nga la class po ni kan la don lawani ome ni lengin kan zir chu kan chaw ngang mai in ka thlen ve le ka mu deuh topa chu ei tur pon ka chhuak pe to law kanu chuan kadam lawi muti in aron chawa kadam thu le thil om ja soin ka chaw thu ka soi chuan ngai tha takin a chuk ve le maya atu college a chuan gratas ka zong kwal dewa an lo len tu ka changkhan ka mule to law mel ru ni leng ma ila ka muta chuang lawa ni lengin ka practice sa ka hole chuan a zor hian ka zor vek to zan lama hian gratas chu biak chak na hian min chama ma se ka bengam lo chu ka thul le zinga chuan ka in thlak na tur te kengin Evelyn ni nen kan chhuaka opening program man chungin kanin cheya vakiria te ka korte chu in bel sok sokin ka samhmor min rol saka kapuan bi atla ang ti ngot ka hlaw kan zo nu in opening program man na chuan kan chu ve a keini chu holelam tur kan ni a hun kan la nei host chuan the black diamond ati chuan an outdoor dura grata sate an ron chuak chu makka tilutuka lelrem ro tan jama vodon ani mel zo reman electric guitar keng de uren rona grata sapo chu ti bok azai don bokin ka sia hela hi meiche pakhat ta ni nangma in shat kha lo ngai thla in I thin lung lo hongla ka thin lung hi shathiamin lo chol ha dam ti rang che ti in min ron mela Evelyn in min lo nek deuh sa sala thun be anga dingin ngun thu in ka thira achang nem phen a thin lunga son pasal cha anga ming thang ve in a thin lung ram la tu ni theila nei tu ni in hon tu ni theila a zai zo chuan ka fia ta war mai he pa hi ka du ani a zai chung zong chaw min en renga a zai zo chuan mui phunin ka du che aron ti a stage achang anron chuk nga la Evelyn in kan lama hun ti in min pot thawa hola kan kal ngal nak kapuan bi te ka siam chan vek nuwa kan lama mi puyan tam ve khop mai
kan lam zo chu ka tho wai the lam chung zong khan ka pon bi chu atla ang ti ngot ka hlau kan lam lo en tu te pun thla min lak pui sap sapa thla kan lo lak mek lai chuan het chet ka beng lol do na mi le nge in lo lak puya kal bo ru le rem ro tan aron ti phei lung chu ka lo nui tho kal ro walung leng ti pa in ngrata sa chu kabula aron din tir nga zat ngrata phone chu ala a among chu ti pe uwakin in ring ru ti in kan lo ding chawe sat mai ngrata chu mi ron ko a moi ve a ka van la thiam ve newlyweds ni mayang broski aron ti le ham kan han en swan a moi ve lutuk in belokila ngrata sana ti chuan ka chan ma in akal da ya zui lo the ni lo ta ka chuan ka zuya hol nung lama chuan kan ding ren ron kalam ron hoin ti hiana ti a ka du che so mi min du le turin ka tilau che a no lui che po ka tum heklawa ma se hei chau ka nge nang che voi khathun min pe vela min chi kin min sir chiang la ita na katling ni ya isha ta ilung ka dum ve te ni chuan khonga in hun min pe ve ro ka tin na ngai lawang che thu tam tak ka tiam ngam lo che a chan chu mei cha chu sha thia min hara ti lung ngai le ti na tin ola a chan po hote te ni chin chu ti rolin ti lung oi o sam takin ni a mangai phu ngoi in ni bok hei ro ka tiamang che ita ni parin tlak I cha ni le lungai ni a nangma hlia khu tu che I hlo ni ya I in ven himna engtik lai puwa itluk lu theina tur mi pa ka ni yang ti ero ka tiamang che aron ti a kan ngoi de uren ro na ni som panga chung chau ka bel pa anga om thei turin in ngai chin la chumi chunga ka du zong min ti puin khovel me chilim ber angin min siam la chuni som panga chunga tes I bal tang chuan kanin ngai zong tak tak don nia ka ti chuan angoi de uren ro na apom don lawi mo ka ti nu chuan a buta ngau mai ya tu na changa in chanin tu ma thalak pui to su ka thik ti in mi ron ko a kalau nui tet ho chung lama kan lu ta ka bek chu an lo pe thwai va in me deu ve zo reman aron ti nui vur fura ka ten dei dwai lu tuk che u ti pa in remra ta chu alo ner nong thunga kan lo nui cho hlum mai program zo to boka ti in grata san abai kin min tha a kan veng lu do na chuan atlan koi ta dai engei ti don ka ti chuan ishema yang alo ti wara re kan tlan nuwa ading data bai ka chang chuka ka han thle kwal chuan min shwai na mun chu phaizol mun nuam ta ka lo ni lokal roti le min ka ya rwala min shwai na chu pangpar vekin alo khat chutna oma chu min chuti ra camera avakam ngal min ko in thla kan la a awa moi em engtin nge henglai mun te hi sha ta ka ti chuan kan tet la ya ka mu du ber thilani hi ka me che du ma sak ber kala shwa yang ka ti china a ti chuan kalau tui ral ve le em ringot hun kan man dun te chu nuam ka ti a athlaman thlak hlia bok baikin kan ko thleng min thla le a ni khat chu kan zawa ani ni na tur lawin pwa chala iti du lis lo siam ro tia kya sukin ain khal chhuak ngal atu class kan kal tur pu min lo lam thlapa chhun thleng sport kan nei nuwa kali siam chu min di la ka pe ve mai bok pakhat na kan ti to pani na rasur noi lam dun pathum na in ne korni na thalak dun palina class lan baw pangana thaeng noi lam dun parukna fulmun zana thaeng noya zanla ya tlanga min zai sak pasari na chantini na hun man pariat na chung kwa hun man pakwana nangma ne na hun man som zaidun som pakhat na kan hun man zong thalak da na tur album siam som pani na ka birthday ni lawma se birthday cake zaidun som pathum na valentines day ni anga nga ya gift in pek dun som palina day thwan te a som pangana khoya achar dia ta aron ti heu mai kha chu ahuna thlen ve le kalauti vata iwa du maklom ve ati chuan kalau nui mai kalang le ni na kan vati felang ati chuan ro asu lo hi kalauti a phone khoi niap pa hian ka ti fel vek to alauti heu mai engsoi se set lawin ka zui ve maya mun pakhat kan thlen chuan min ka in min din ti ren rona voi le khata music kul takalawin play ya
tuiron in phu cher chera makati zia chu o kabana wanin min lam puya kalau nui sen sen hun nuam takani reingial kanom nu in min thla hole a ni thum ni a chaw min lo lamin bridal shop pakhata min lu puya kan pani chuan in nei kor ha in thla kan la a moi takani thalak chu kan print tira niminami zo remale remro ta lo lak ruk te nili na a chuan class lak la in sarinan min out tia do so in min lo lama nileng in kan leng kwal ninga ni a chuan zandarat vela min lo lama tlanga min chau puin thlaeng moi zet noya min lam puya ni ruk ni a chuan zanlaya min lo lamin pangpar omna hmuna me shwaya min zai sak le ni sari ni a chuan an chan pathum le evelini te nen kan picnic spot ni lau phul hmuna ni lengin hun kan hmang ni riat ni a chuan kan chhong kwa le ama nen hun kan hmanga kan in te kan ti faya kapa thing phun tur lo hun te kan phuna chung ko game te kan khela kan hlim tlang hle nikonia chuan singa min ron lam le in kho chen oma kan leng du na chuta chuan cherry blossom moi taka par noya hun nom ta kan mang ni som nia kan ina kan zai du na kan record nge ni som pakhat nia chuan album lein kan chei du na kan hun man to zong te thla kan lak chu kan da lu ta ni som pani nia chuan ka chung te chan te ho nen ke kan zaya kan zai ho bok birthday ne danglam na omlo ni som pathum na chuan pangpar bor moi tak min pe a chi loket love a chunga kan thalak om nen ke chuan zung bun ko pul ka pe a pakhat ka buna pakhata bun thung kan hun man dun dang te thalak po kan album a chuan ka dalu zel Grata's POV ni som pali ni chuan ka chan te nen kan huan te ya in te chu pangpar te nen kan che ya couple dinner table kan da darli vela somi po arun thleng phe ya korsen fal moi takarun ha moi lutuk kalau ti sep nui sen senin chuklenga chuan arun chu a remra tale zo remaron chuakin wine min lo thlis saka zan inatan in waiter kan ni e mamo in nei chuan bel hi in lo tiritonia ti in an chuak zui le ngal in te chu moi ti thu te soin anui sen sena dinner kan ei zwa tuk verbula kan chu a kanin ngeng real mai even vote in ka kot ka hak te ra ka mangai che aron ti chuan ka phul tuk ka be sei lo ve emani nget te ka kwale tin keipon ka mangai che ka ti a kan ti nwal mai ka thil soilai min lo chang lok lo chu amu hi le muti in ka han the ka atnara lo thi idang vek ti in ka rumul phor ka tum lai chu ni khoshi lawin ron om ta mai ka chan ti awin dam do in lam kan pan puya kan thlen chuan a chung te pu an lo thleng ve chia doctor chu shasa ni om takin an be zui mop mopa somi po ICU wa an nor lut ngal ka ngai chalo chuan somi nu chu ka zo ta topa nar thi satlia anisia tingi ICU thleng ka ti chuan in nit fai in ka kut chu arun wana mama somi hian lungkan saraneya last stage ani to dil hi om khan azwala kan cha thla palom in en kol ngai na om to si lo zirlai cho sna du ngai si lawa college arun soma nang nia tong chewa a hlim mel te kan mutama kan loma inbula om nuwa ma son ja te kan mu chawa ma se hetiang hi ani le sia arun ti a chap zui ngal ka zui ngal vek ani law ani theilo a chave kalom engma mela polang lawa do tiro ani lawang a mela po alan lo kha ka ti chuan boya a thei ang tokin ain thup china lom mi khongai ni adu lawa pa ngai takanun man adu a ilaka po a thup na salituk vo in po khan azwala mase ibula omathanga a thei ang tokin a thupa arun pan che ni kha arun ti chuan ka thu thlat no ka ani theilo min wa chong ve ka oi theilo ataka ni lawang an ka changa chuak thumal tin hian min deng dot ni mai hian ka sia ka chan te chuan in ti pachang turin le a that le mai tur thu me shilma se don sundan ka thiam lo dot vek ani ti in ka phun deu sap doctor ron chwa chuan kan pan thwai ka ti pal lutuk alung kan sarka alo swal to lutuka kan chan thei talaw
July ni somni pali Zandariat khan chatuan ramin pan santa ni arun ti chuan akor oma kalau chama do ti soye ni so mi chu a chavek enge do ti soye kapmanga ye ni kha engwangin nge ikalti ra chelta che u in watlo ve tinge kai thaule ro u ten omhlom lutuk ti pa in ka au chia ma ka chan ten mi ron chelbet wat so mi taksa anron nor chwa chuan ka pan phei thwai ka mangai nu na nei to lo ti sha taka a mai dang belte a mui sen no chek chin dukta te chu ka thlir ngoi ngoya engei omzia min ti hlawanya thoto la email thalo zo vek donania mo thoto la ni khat kan la nei kha chuan ibel padik tak kani tu anga I du kan ti donya thoro le zorem remrot so mi hi a thodu lawanya lo thlem ve te u ka thlem chuan a du lawanyang lo thlem ve chin te u ka ti chuan an va in an mi tuya tla a bro in ti harti chul hadam tir to roti in zorem man mi ron ko a ai a theilo so mi te chu amu mai mai alom I alu tuk tyang soi to su chap su u alom lawange a har huna alo mu cheu chuan ka ti a buya in lama kan shwa yang o ti in so mi pa in min ko a taksa chu an motor an hlang lai ke en tlok tlok in lama kan phur phei te chuan ka wan tlata min lak sak ka hlawani mi an lo pung khom chap to a an chap thom te nen ka avek ni mai hian ka shia ruang chu min kel ti ra kwang chunga ka mangai mu chu a mai ka kuta chulin tinge mi shil mai lawa annango tangte ro nangma chawa twar chu I hlau thengo tang shani lang chuan voi te khat pu ka kalsan ngai lo tur che ka mangai che sin ka ti vong vonga ka mi tuet la reng bok dar khat bor vela chuan so minu in so min ka tan thile da ti so in aruma min kalpuya bom te min pek nuwa chuan a chuak le a bom te a chuan kan album le letter pakhat alo oma ka keu chuan hele khai mu huna chuan he khovel hi ka chwa san to ti na anianga lo chap su la I hlim mel chau mu ka du ania ka shil lo wang che in min dem vya wang te ro ma se me che pa ngai tak anga ibula hun man kha ka du wang ania min ho su o pa ngai tak mi ten kanat na sheran chung ni lawa hun min man pui ka chak ve theilu tuka ka ngai na che ya ka du na che po arei to ma se ka ti na che ka hlawani ma se natna ayin ka du na che ana zok si a kanar thengang lo che ani khang ka wish list te kha ka ti ve chak chin te anya hun rei tak isha ta ta na ka ti ani bok albama khan thala kan da lu man lo te kha ka da a ibula hun ka man zong zong kha nuam ka ti vek ka kham thei po in ka ring lo ma se pathian rem ra thi adana danga vui thei ka ni hek lo pom thiam har ti chungin lom dan ka zira chul si arsi le thla en big zana piangin minlo thlir chin la minlo zai sak chin ro izai ka ngai thlak hian ka thla muang theilu tuka natna om to lo na a ka chol don ti shala minlo ngai to su o malam pan la inun hlim takin mangla I hlim chuan ka hlim ti she reng la khoi muna po omila ka mangai na che hian azoi ze lang che hei hi ni som pangani ya ka ta na iti ata na ka do chu ani ka ruang chunga khovel hi bo ma se I swa ka nei ti kha in lo sadonia I test ma chon chu I zo fel ma in I pal tlang dei to ti shala ka mangai che ti hi thekil ngai su ka ta na ma saber le a top na berinia ka mangai ringang che nangma mangai reng tu che mal som dong zeli ti a in zia ka keipon ka mangai che tia phun chhuak sapin ka chuka adu angein a hladu chu ka saksaka ka mit tuipo atla zo thei mo law tu ma reng in sum thei kan om law arwang chu an chin do na ka chu le a moya fo pin ka mangai che khovel hi chu itan a shom ema natna om to lo na van in no ma hadam takin ha chola he khovel mi ten mi thi angin chhar che ma se ka thin lunga inung rengang ita ka ni renga ka ta I ni reng ang che in ka mangai che ka si arlel nu ka ti sapa akwang chu lein an vura midang zong zong kan nu chuan keima in ka oma a than bula chuan chu in ti hian ka ti a shom lo ti ro kalo tlo ziang che I du anga malam ka pan theilo pon poi ti su o a chan chu mo
nang ka mangai che hi khowela ka thil ti that ber om chhun ka in chhir ngai lo tur thil ani a mei chedang hian ilaka ka muang hi an nei ve lo ka thin lungin adu chu nangma chawi ni he hi shereng ro nang chia hi he mi pathin lunga adu le mangai om chhun a thin lung lal nu ini hi nang hi atan bul chan na le top na ini ka mangai che milo ngak ve reng ro o ti in ka mi toi chu ka shu a pangpar tur chu da in ka chhau san ta December ni somni paruk thabel zana ni a RC po eng chale kan varanda a chuan gitar ka pera Just Missing You chu ka saya kan album le video te chu ka en le ta kanui suk a hlim mel moi lu tukte khang hun abula ka man zong zong te kha ka ngai to a ka zung bun chu twai zewin ka ngai lu tuk che ka si arlel nu milo ngak ve reng ro o ka mangai che van lam hoi chuan ka ti chuak sapa ka mit tui run luang chu shu thua ka nui sukin ka mit chu ka ching ta vong vonga a top ta